amma sabera chuan pathian hna lom thu soile phot me o engwangin nge lom thu kan soyang kan har sa kan ra thei si nat na chi hrang hrang kan tura kan toka kan nu le pa kan fa te on om thadu si lo aza thlak lutuk pathian po hian min en san to niang pathian po min hre to lo ni min hmangai ve lo ni in ti tiru ma se u nau du tak chu chiang ro pathian hian min kal san lova min en san lo he video hi ilam muwa ilangai thla thei ni chuan pathian mal somna tam tak I chunga leibuak ani ti ngai tu chiang che khovel sum zong zong po lakhom sela chumin a lei thei lo nun na hlutak I nei ti kha hriala pathian hna lom thu sui zok che kei chuan ti hian ka ngai tu a thin pathian hian thil dang min pek bel to lo ma seng nun na hlutak min la pek ve du wang hian kadam chung hian pathian hna lom thu soi tur ka ni ti in